China hi Kovela civilization masaber pol ania thil hmuhchhuah thinchawng tak tak lam ani to chuan min ti hnual ngai lo shim tuntum video a chuan China thil rin lo tak tak an hmuhchhuah te kan tar lang vele don ani perfectly preserved dinosaur embryo China chim lama dinosaur tui chu hmuhchhuah ani to chungin kumsan hi som hi pakhat atang chi in researcher te chuan rilru an pe tak tak thung an rin danin artuya chuan no te in siam tran to anen ringa ti chuan a hma aya thuk zirchian na an nei hnuin scientist te chuan dinosaur no te dik tak ani te an hmuhchhuak ar no te nen ainang hle a an rin danin ha nei lo theropods anen ringa ani lo pon oviraptorosaur anen ring tuna hian a hming tur an sato nge a baby yingling tin an sa ane mithiam te chuan an rin danin an thil hmuhchhuah hian dinosaur tam tak hmuhchhuah konga atan pui nge an ring the human face fish hei hian mi tam tak a thawng ome he thil hian atak nge lem ti chu min ngai tu tir nge bokang kumsan hi som pakua khan video maktak chu adar chiam maya hei hian khovel pum chu a thawng hle in hmuang hian sangharap omzet chu Chinese khopakhat buluka tuya tang chu na lo chuaka sangha mel hian mishing mel ang chu apua hnar mit pani le mishing ha ang chu anei vevek hetiang species a hian ama chau hi aum nge kan shelova ani lo pon tuifin ria thuk taka po an lo treu zok po ani mai the chu ero chu kan rechiang lo thung ane the dragon man ancient human species thar chu China a hmuhchhuah ania an soidanin kumnoi khat singli vela upa ane he luru hi alien tak seta mi papui tling luru ani nge researcher te chuan hei hi the dragon man ti in a mingan sa a northeast China humchunga dragon luya chuan hmuhchhuah ani wang ane a thluak chu mishing pa ngai thluak let sari vela lian ania khabe ero anei lova a chan chu a hanoi lam chu aum lo wang ane scientist te chuan DNA atangin a hma aya thuk zok chu hriat thei anin be sei ane engthil nge lo thleng zel tur chu kan lo nga mai angai do ni in alang the dead dinosaur Union Province of Southwest China a dinosaur fossil pani hmuhchhuah ane Lufengaris magnas le Lufengaris noemian ni ti hriat chua ani bok he fossil pani hi kumsan hi sompanga a kongpui an siam thatlaya hmuhchhuah ania dinosaur pakhat zok hi tuna an hmuhchhuah dana tanga an te danin metar nga sei ania mase an rin danin atak sapum sei zong chu metar kovel ani an ring pakhat zok fossil chu tuna fossil masa zok an hmuhchhuah na tanga metar zanga la a aum vele thung an rin danin he dinosaur pan hi kumbak ta doi za somriat liam ta daya khan khovela an chen to rin ane the giants ole ishia tangkha ani ye palian tak pathum ru ro chu China a hmuhchhuah ani an san zong hi fit sari tanga fitriat inkar ania China tunlai huna mi papa ngai ai chuan an lian zok dai ti na ania chuba ka hemite pathum hi an hunlai poin an kumrol puya chuan alien pol an niarin om Southeast Asia a lai chua ni in kumsanga vela upa ni anti an zirchian na hmun hi ancient political economic le cultural center ani an hunlai in hemite pathum hi din munchataka an din an ring ane the earthquake detector lian nging lo thleng tur rial lo na khol hi kumza som thum pani edi khan siam chu ania chu kumsang hi liam ta vel kha ti na ane he khol siam chuak tu hi chang hing ane alandan hi amoi mai chau ni lovin na po athok tha thei hle bok dragon pariata copper ball omte hian direction pariat alantira lian hing chu a thlen dona piangin a thlen na tur lama dragon chuan copper ball chu alo chak chuak chain ane
hei hian chiat na lo thleng tur chu mi puite a lo hrit lok thin thil hmuhchhuah tha tak ani ti ve em a siam chuak tu pa fin na hian mi te mak ti a hlo hle The Chinese Dragon China khupui pakhat jugalai khupuya cheng te chuan fit somrup dona se ru relian tak mon nei he thil hi dragon ru nen ainang dewa I hmuang hian luru lian tak le ban te tak te chu ane a chungchang hi ching taka soilan na engma ala omlova atak nge lem ti chu kan la haching big lo ni masela researcher te chuan an na chu an thok meka kan la ngari deu angai don ane Dinosaur eggs found Dinosaur tui chunga an hmuhchu ang tho khan kumsan hi som pasari khan hmuhchu le ane Guangdong province of China a nan tho mek lain na thok tu pakhat chuan thil dangdai deuh mai muaneya chu thil ama chong tu chu tui panga hi ane kummak ta dui somsari vela upa ni turarin ania leichung fit somni paruk vela thuka lai chu anin leisenen na lo khua taito fungus tui ni turarin ane hei chau hi ani lova kumtam vak lo liam ta po khan China dinosaur tui hi engomazat hmuhchhuah alo ni to bo entirnan he dinosaur tui sompani te hi kumsan hi somparuk khan hmuhchhuah ania ti chuan hei ve thung dinosaur tui somli pathum te hi kumsan hi sompanga khan hmuhchhuah ani vele thung he video ve thung hi chu tun hnai luka lak ania ti chuan internet ta alarta chiam ane I hmuang hian mi pakhat chuan dinosaur ang tak chu apom kanga dinosaur sawa ang chi kha he dinosaur hian nuamati mel hle dinosaur te chu nel om tak an ni lo ti chu kan hre ome mase ti hian han ngai to lok ila he thil hi atak lo ni ta se scientist te chuan ancient species cloning chu lo ti hlot ling to ni tang se engi ngai vedan comment lama milo hriatir vedonia A sea dragon hei hi China mi anilova ni masela helisa telvengi nge chi ane England scientist te chuan sea creature ti chunga cheng nung chalian tak fossil chu an hmuhchhuah mi puite chuan sea dragon ti in a hmingan sa a an ko sual lo mai the a chan chu alen dan hi han en la sea dragon ti lo chu thil dang ni theitur om lo alianin a sei ema kummak ta dui za somriata upa ni turarin ane archaeologist te chuan ti hian soin ataksa ve thung chu tunlai dolphin taksa nen hian ainang deu dolphin lian tak po aloni mai thei jok ane The beautiful mummy zoa hi lalfanu hi michimami kumsanglia upa dai ania Salt Lake Buloka China thliarkara phumania chuta sikle sa omdan chuan aruang am zongzong te chu alo lavong him tha a amit mol tiamin landan moi tak aneya a hmui le a ha te chu ala tha em bok khuanuin a moina chu kumkhua tan von himsak adu po ani mai the mami hian lukhum war sei tak chu akhuma samhul but sei tak abun bok hei hian mi chepa ngai satlia ani lo zia alantira mase achunga thilthleng ero hriatur engma aum lo thung atak nge a hmu vei du chuan museum a chuan eng tiklai poin a hmu thei 6,000 ancient tombs southwest China a hmanlai thlan sangrup don hmuhchhuah ane an soidanin kumsang hazathum somruk pariat velami dai kha ania thlan tam tak bula hian thildang tam tak thil hlui sangtel hmuhchhuah tel ani bok chungzinga chuan pot dar tanga thil siam le lunga tanga thil siam coins le tuikep lungte atel ane alandanin khopui pumpui chu an phum jok ni in alang ama ero chu achan ero hriat tur tun thlengin ala omlo The Mummy of Lady Di Khovela mami von thatber pol Lady Di hi apian mang moina hi ti mel hem angin alang mai thea mase avun hi ikhoi ani ero chuan alanem thong ka khoi to ka ti na lam ni lovin
scientist te thu soi zok ani China hmuhchhuah ania ancient civilization te zirchian na lam ani to chuan thil hlutak ani akut le ake te chu alein thlep thei veka ataksa chung ti peng sang te chu ala him vek bok a thisen zama te chuan thisen ala om bok ani arab omin mit ala tho boka chu chau chu ni lovin avun te chu adam laya avun rong ang a eng tho chu alani ole tun tumatan chuan khati zong kha ani ye video hi munomiti ni chuan I thian te bula khan lo share vela channel hi ilo subscribe tir ve don nia next video a kanim hmule vek don nia